Vawiin hi May ni 31 a ni a, heti lai kan kawt Tlanmawi te kawmthlang hi a min thla ve hlek mai a, he kawng hi motor kal thei lo tawk vel chiah chiah in motor hi a tlan lui vak thei lo mai thei a, a rawn min thla ve a ti hian side drain a rawn hnawh khat mup mai. Aw heti lai pawh hi lo min thla nasa mai a hlauhawm tham ang reng riau mai hei in a hnaih si a hei lai lawk hi in ban a ni si a chuti lai hi ka nu te in kha ania heti lai hi thenawm te ding te in ania chulai balhla awmna mai kha a ni si a hei lai ti lai hi silpaul hian an khuh then tawh zawk a khuh rin ai khuanin a hlauhawm riau mai a helai hi thlang lawk khu tuikhur chak deuh tihna a ni maw khulai khu aw heti ang min hi a hlauhawm riau a saber ka khuang kaih tih te ah siam tu siam thin tu kha a nih vangin chuvang chuan han ngaihthat a han ngaihthah a tui taka han mutna chi kha a ni vak lo deuh hlek a ni. Helai thenawm te thenawm te vawk in bul pawh hi rawn min thla vak mai hutah khuan min thla awih thla nasa sia hei helaiah hian lei te hi la khi phei a hei la min leh thei tur dinhmun a la ding a chuan hei helai hi lei hi a la khi tuar mai a hei saw lai sawn in saw a la chat thla dawn a ang khawp mai khu leh khuan. A hlauhawm khawp mai khu khu leh khuan khu a min thla a heti laiah vawk pahnih an nei a ngai pawh hi rawn tla thla hlek a mahse hei hi chu hlauhthawn awm loh helaiah hian oil palm sem tur pawh hei. Lo chhilh nuai a nih hi khi a rawn min khianin khi lai hi lei a rawn tla thla khi lai atang khian khi hetah hian aw heti lai hi hei thing khawn te pawh thing dahna te pawh a rawn chhilh a khi lei min rawn lei rawn min thla in heti lai hi a ko hi sang hle mai a ti lai atanga rawn min thla khi a nia. A lei a khi a rawn tla thla hlawk hlawk thin a a awih ang reng sia ti hianin marawh chu kawng ti hnawk zawngin a rawn min lo va a min hian a nep deuh he lampang hi chu marawh chu umm heng lai vela thing vel dah tan leh hei oil palm eh insem tur heng lai hi a rawn chhilh nuai mai a. Amaherawh chu an la chhuak thei tur ah an ngai phawt a. Heti lai hmun M U Pirun hnuai Pima hruai tena dawr siam nana an hman helai ah pawh hianin tui lut teuh mai a tihian tui hna tui tai kan tih ang kha a rawn awm ringawt mai a mizan ruah a tam bawk a tui a lut nasa khawp mai a kerek chen chen tui an dai a a buaithlak khawp mai an dawr thil te ah a chim deuh nuai mai a chhuat ah ah hianin ti hian alu te pawh a chim a ti hianin eng eng emaw chim tam tak a nei a amaherawh chu a anchhe tur awm ang mai kha chu leh a huh a pawi thei ang chi kha chu awm lutuk lo niin an sawi a a buaithlak ve khawp mai a tih hul hna ti hian an bei mek a ti hian buh te pawh buhfai te pawh tin deep freezer tih te heng te hi a pawi thei ngem tih erawh hriat a ni lova. Tihianin lehlamah pawh sawn umm hetah pawh hianin tui a rawn luang thla nasa a hma chuan marawh chu tunah chuan tlemin a zia deuh tawh a hemi rawn luang hi inchhung lamah a rawn lut bawk si a a buaithlak viau a ni. Khawngaih thlak khawp mai. He ti lai hi hu hu tah khuanin tikhuanin leivung dawlna a phet thla a saw hlai sawn in lung kawngah lung lut thla hu te hu hu tilai pu neia in bul hi kawr hei tui hreuh na a ni heti lai picture. Khuar Helai tang tak enge tui hawk kha lo kal e e e hei aw a nih tak chu umm field atang hian tui hawk hi ruah a tam si a nasa tak mai a rawn luang thla a rawn hawrh thla ti hianin Pu Neia tual laia dawl zawl hi ti hianin kan hmuh ang hian hei nasa tak maiin umm ti hian a min thla a tui hianin a len thla kawngah te ti hnawk thla pha a hei he khai heti laia tual zawl lai hi nia tha tam tak sen a ngai leh dawn a hemi hnawh khat tur pawh hianin en ang hi ni lova rin ai hianin a zau riau mai a. Khu ti khuan kawng thleng khuanin eh kawng thleng khuanin ti khuanin leivung hianin a chhilh thla a mar chu kawng khu chu hnawk lutuk em em a ni lo ta amaherawhchu ah then ve fe chu a ngai dawn a ni tihian a sir lawkah hianin lei leivunga hi a tla thla tel bawk a. Tichuanin hi ti lai field atanga tuihawk rawn luang thla ih heti lai hi tuihawk luan kawr ang deuha hniam a nih avangin khilai khi field lah khi a hnawh loh chuanin ti hianin tuihawk nasa takin a rawn luang thla zel thei dawn a field pawh khi hnawh a tha dawn khawp mai. Field hnawh a nih loh chuanin ti hianin mi compound ah tuihawk a luang thla dawn a ih mi tana hnawk sak thei kha a ni dawn tlat mai in ka hria chumi ni vang chuan field te pawh khi engtin emaw hnawh dan tuihawk te khi han paih kawi deuh dan a remchang laiah te pawh zawn thiam te pawh a ngai mai thei a ni hei. Please in aw heti lai hi pu hnam tin khuma huan ania a min thla ve hlek a heti lai kawr hi helam atang hian tuihawk luan kawr a awm bawk a tin a hnuai lamah hian tui tai ang deuh chi hi tui fim a rawn put chhuak hi a tam em em a hemi vang hianin ih hemi lei min te pawh hi a siam ni thei tura ngaihna chin te pawh a awm a tihian kan vcp nen kan en a heti lai hmunah a pui hle thin a ni. Aw e khai heti lai hi khai kawngpui hnawh khat leh tlat mai heti lai hi hei a khilai kawng chung lei hmin deuh hi a rawn tla thla a hei mau nen a ren sawh phun leh tlat mai a va han buai thlak thin em ke pawh a kal hleih theih loh a ni dawn tlat mai hei two wheeler phei chuan kal ngaihna a awm lo va. Zan ruah sur lai vak vak khanin he ti lai veng tawp ber pu Dintluanga va tawk kha engin nge ni seh ni a ei daih mai a chu chu a eina hmul vel te hi kan han en chhin dawn a ni hei zo Valcheng tlangval in min hruai a. Tlangval khawp mai. Hei Haulawng road kha a ni ta a. Aw tihian hei Ruata hi tlangval khawp mai min hruai helai chho hi. E lei pawh lo min a ni maw hei heti lai hi. Hei pawh lo min tho. Hei helai tilai hi Valcheng tlang pan chhohna kawng ling road an laih mek lai kawng kha a ni ta. Hei khi mite pahnih khi e khain Valcheng tlangval pahnih chu eng a intih dawn a. E va tawk chu hei heti lai hmunah hian a ni maw lo ei engin nge ei ang aw hmul lo awm nuai mai a hei khai aw va ui awm ve lian ang reng si a a ui awm tak zet zet a ni e in en ve mi aw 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 a bawhna kha tak khan awm maw hetah te hian hei i khai a e khai heti lai te hi a bawhna te awm a hei e khai a khu a hmun a thlo a a bel hun mai a e khai a sakei keite lampang ang deuh keisen kan tih ang chiah hi nih duh hmel ve si chi sihal ngawt chu ni lo deuh ang a a hnu hma hi hei pe vek vuk mai a e khai hei umm a lian ang reng sia a bawhna te hi a hnu hi a lang thei chiah lo deuh va saw ti lai chu Valcheng tlang panna ling road an laih chhohna kha a ni ta khitah thlengin a lai tawh a hei puar ral duhawma te pangang khawina in kha a ni ta hei Valcheng naupang fel deuh deuh mai hian lo awm a nizanah va tawk. Sihalin nge seh, engin nge seh hi ti lai khian a ei an tia, a uiawm khawp mai a, lian ang reng si a, va tawk nghawng sei deuh ang chi kha an tlangval khawp mai an ni hian min hruai a heti laiah. Thla, hei hi Thlanmual kawng a nia, khulai khu Zotui tuikhur khulai bawr vel khu a ni ta, heti lai pawh hi Thlanmual kawng pawh hi hei mihring chu kal theih, amaherawh chu lir thei chu kal theih loh hrim hrimin thing bul te hei helai thing bul te hi kawng a hnawh khat vek mai heng ho hianin a hnawh phui riau mai a a min lung nen hei lirthei pawh a kal theih miah lo a ni tunah tun dinhmunah chuanin. Kawng laiah chuan tui hawk te a tling a thenkhat hmun thenkhatah chuan saw thla mual kawng pawh aw heti lai hi zotui tlang tuikhur a hminga pawha zotui tuikhur kan tih mai kha a ni a khiti lai Pu Rammuana te leh Pi Chuaui te inrina khalai bawr vela lei min nasa deuh kha heti lai tuikhur hi a chim thla deuh huk dawn bawk a tia amaherawhchu rin ai takin khi a chim em em lo va thing kung te khi a tlu a tuihawk hi tunah erawh chuan a kam deuh tawh a hei. Leimin leh kawng block a tam em em mai a amaherawh chu VC hmalakna in tunah hian chuanin thenfaina an nei mek a tunah chuan kawng te pawh a tlang phei tan tawh a an hruaitute kan VC te an fak awm khawp mai.